bur tur motor an lo chho thia chia mai hei vai reng te an ron chuak chho ve a hei tuna hian dar som le mini som hi karia tadia dar kuwa vela chen an ron chuak chan to ni vai reng te da ya hian asam lama tangin bur tur motor an ron chuak chho chan to asam in helai theng an ron escort a Assam Police escort na duaya helai no khenga Mizoram lama chuan buaina om lo ti hian escort ko ngai lovin an lo chuat chho hi mai ni